Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bungruk changkua atanga chang sawm. Chutichuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin lei amin ti rawh se. A thu thianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Awle, tun tumah hian kan Pathian thuchah sawi tur chu kan thupuiah chuan i ram lo thleng rawh se kan ti dawn a ni. I ram lo thleng rawh se tih kan thupui hi kan ramah hian buaipui hlawh tak te zinga mi a ni a. I a then chuan He ram hian thlir a, kum sang lal ram ti ten an sawi a, a thenin taksa tlanna nghakin ram luah tur ni a inngai a. A then erawh chuan ram lo thleng tur ti ten kan buaipui bawk a, a then lo thleng tawh tiin kan sawi mek bawk a. Keirawh chuan ngaihdan fel tak keimah mimalin kan neih ve chu Pathian ram hi a lo thleng tawh a. Tin, a lo thleng mek zel a, a lo thleng zel dawn a ni tih hi keimah a nghet taka ka pawm dan a ni a. Chumi avang chuan vawiin ni thlengin chu mi ringtu ka nih avang chuan Pathian ram lo thleng zel tur beiseina chuan he rawngbâwl hna hi chawl lovin min la nawr kal zel a ni. Kan Lal Isua'n Ramhuai man a tihdam te khan ramhuaiin a chhuahsan te kha Pathian ram thlenna tiin a sawi thin a. Tin damlo a tidam thin a, damlo a tihdam te khan Pathian ram an hnenah a thleng a ni tiin Lal Isua'n a sawi thin a ni. Tichuan mi piangthar Lal Isua chhandamna changtute hi Pathian ram changtute an lo ni ta a. Chuti nih chuan Pathian ram chu mi tam tak te hnenah a thleng tawh a. Piangthar mek te hnenah a thleng mek zel a, la piangthar leh tur te hnenah lo la thleng leh zel turin chu beiseina chu tunah hian keini pawh hian rawng kan bawlnaah hian kan kalpui dan a ni. Chuvang chuan unaute u, chu Pathian ram chu I hnenah hian a lo thleng tawh em tih hi Zainah hian tun hunah hian i nun atana thil pawimawh tak a ni. Pathian ram changtu i ni tawh em? I hnenah hian Pathian ram a thleng tawh em? Nangmah hian Pathianin thil mak a ti tawh em tih kha i nuna i lo inenfiahna tur atana kan duh chu a ni. Chu Pathian ram chu tu hnenah nge thlen thin? A duhtu leh a mamawh tak Tak tute hnenah chauh Pathian ram hi a thleng thin. A tisaput lai ni pawh khan Lal Isua'n rawng a bawl a, Khawlianah te, Khawteah te a kal a, miin an zui dur dur a. Damlo ti tinrengin Isua kha an pan a. Khatih lai khan Isua thil mak tihna kha tu hnenah nge tih thin? Duh ve satliah, tha ti satliah, zui zawng zawng hnenah khan Lal Isua'n thil mak a ti ngai lo va. Amah mamawhtu leh amah duh tak taktu nunah khan Isua'n thil mak a ti thin a ni. Chuvang chuan Chronicle pahnihna bung 16 changkua a kan hmuh chuan a lama rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni, a ti. Lalpa hian amah ringngamtu, amah duhtu, amah mamawhtu tak tak nunah hian thil mak a ti thin a. Chutianga a thil mak tihna tur chuan khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin, a ti a. Tin Zawlnei chuan, Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a. In hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Tin, mi lamanga ka hnenah in rawn tawngtai anga in thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang, a ti. In thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang. Sual reserve a awm lova, a thinlung kawngka a hawng a, duh satliah a ni lova, mamawh satliah a ni lova. Min duhna tak tak leh mamawh tak tak nen Isua a pan hian, Chung mite hmuhah chuan ka awm ang, Lalpan a ti a ni. Chuvang chuan he kan thupui i ram lo thleng rawh se tih hi vawi keimahniah hian thleng se kan ti em? Kan duh tak tak em? He Pathian ram hi ka nun a lo thleng tur hian ka duh em tih hi i inenfiah ang u. Unaute aw a then tam tak chuan Lalpa i ram lo thleng rawh se kan han ti a. Keimahnia Pathian ram a lo thlen dawn tak tak chuan kan hlau a, kan tlanchhia a, kan lo hnar leh thin. A chhan chu Pathian ram thlenna reng rengah chuan kalsan tur a awm a, chan tur a awm a. Kan inchhungkhur te pawn a rethei phah dawn a, Mualpho te pawh kan mualpho kan mualpho phah ang. Chung zawng zawng chu Pathian ram thlenna ah hian a tel zel a. I ram lo thleng rawh se tina zawng hian keimahni ah hian lo thleng tak tak se kan ti em tih i inenfiah ang u. Pathian ram kan in kan hnenah lo thlen dawn chuan Kan inchhungkhurin a re theih phah ang a, kan sum leh pai lak luh dan te pawh a lo danglam phah ang a, kan ngaihzawng neih dan te pawh kha a lo danglam phah tawh dawn a ni. Chung zawng zawng chu Pathian ram a lo thlenna turin chan a ngaih leh kan chan anga tuar a ngaih leh kan tuar ang ti ngamin he Pathian ram nun hi ka nunah hian lo thleng se tih kan duh em? Chu zawhna pawimawh tak mai chu e kan chhan tur a chu a ni. Hmanah khan Garasin khua ah Lal Isua a kal a, khaw tam takah a kal a, khaw lianah te, khaw te ah te a kal a. Chutah chuan Isua'n thil mak a ti thin a, Garasin khua ah An lut a, khua thlen hmain ramhuai man pakhat a tawk a. Tah chuan a kawchhung ata ramhuai chu an hnawh chhuah sak a. Chu ramhuai chuan tlanga vawk rual kawchhungah min luh tir rawh tiin an dil a, a luh tir ta a. Tah chuan tlanga vawk rual kawchhungah chuan ramhuai chu an lut ta a ni. Kha vawk kha sang hnih zet a ni. Tah chuan vawk chu an tlan a. Dil ah an tlan lut a, kham ah te an tlan liam a, tui hak ten an thi a, vawk sang hnih an thi tih kan hria a. A vulhtu te chu khua an tlan hawng a, khua mite thil awmzia an va hriat tir a. Chutah chuan a khua in an lo hmuak ta a ni. Tah chuanin an hmuah Lal Isua chu an hnenah va thleng ta a. Hei minister te kan hmuak a, kan nu leh pa te an zin a kan an lo haw kan hmuak a, kan mi hmuah te chu an lo thlen nghak hlel takin kan lo thlir a, an lo thlen chuan kan lawm em em thin a ni. Amaherawh chu Garasin khaw ho chuan Isua an hmuak a, a khua in an hmuak a, a lo thleng ta cheng a, Lawm chu sawi loh. Kan ram ata chhuak rawh tiin an lo hnar ta kha ni. Engati nge Lal Isua kha khua a lut tur pawn an duh loh. Hmuaktu ten engati nge an lo hnar leh si? A chhan chu Lal Isua thil mak tihna ah chuan chan a ngai a, tuar a ngai tlat a. Chu tak maia chu Lalpa ram thlenna ah chuan a tul si a, phal lo te tanah chuan hnar kha an tih tur a ni. Vawikhat khua thlen hmain thil mak pakhat a ti a, ramhuai man pakhat chungah Pathian ram a thleng a, chu mi pakhat chunga Pathian ram thlenna avang khan vawk 2000 an chan pha a ni. An khaw chhungah khan lo lut sela, han cham chilh sela, Lalpa, Lalpa khan thil mak dang han ti leh se, an hnenah khan Pathian ram lo thleng leh dawn sela, eng thil dang nge an chan leh ang? Chu chu an phal lo a ni ber mai. Isua kha an duh lo va, an hnawl ngawr ngawr niin a lang lo va. Isua thil mak tih avang leh an hnena Pathian ram a lo thlen avanga an chan tur te, an kalsan tur lam te an ngaihtuah khan an phal lo a ni berin ka hria. Chuvang chuan unaute u, Pathian ram hi Lalpa i ram lo thleng rawh se kan tih hian keimahni hian lo thleng tak tak turin kan duh em? Tin, Pathian ram hi kan chang ngam em? Aw, eiru thin kan nih chuan ka nunah Pathian ram a lo thlen chuan ka eiru ka tawp a ngai ang. Mipat hmeichhia nawmchenna kawnga tlan thin ka nih chuan ka nunah hian Pathian ram a lo thleng a nih chuan ka kalsan hmak a ngai tawh ang. A nih loh leh zu leh sa ruih theih thil ti thin ka nih chuan Pathian ram chu ka hnenah a lo thlen rual rualin kha ka thil tih thin kha ka bansan nghal a ngai ang. Pathian ram thlenna reng rengah chuan chan a awm a, tuar a awm a. Kan inchhungkhur te pawn a lo ri thei phah tawh dawn a, kan ngaihzawng neih dan te pawh kha a lo fel tawh dawn a, kalsan tur a tam a, chu chun chu nun tak tak chu ka nunah hian thleng se, vawiinah hian kan ngam em tih hi i in en chiang ang u. Chu chu a ni. Nu nu tam tak chuan ka ngaihtuah thin a, an pasal te A, an zuin an vei a, ngaihzawng dang an neih te hi an vei ngawih ngawih a, an pasal te hi piangthar seng an ti a, an an ngaih ngaihzawng neih tawp sela, an zuin tawp sela, an eiruk erawh chu tawp lo se, kha la khalai nuna kha kan ramah hian a awm thin. Chu chu nu zawng zawng an ni lo, a then erawh chuan chutiang chu ni ber lo, hmangaihna dikin an hmangaih a, an thlarau lam nun kha an ngaihtuah a, Mi tam tak chutiang kan awm lai chuan an ngaihzawng neih te bansan sela, an zuin te bansan sela, amaherawh chu sum leh pai a lak luh theih ang a rawn lak luh erawh hi chu bansan chuang lo sela tih hi kan duh dan chin tawk niin a lang thin. Chuvang chuan unaute u, Pathian ram hi Kan nun hian chang se kan ti em? He nun a lo thleng tur chuan hei hian a duhna tak tak leh a mamawhna tak tak nen a dawr a ngai. Mamawh tak tak tu nunah lo chuan kan Lalpan thil mak a ti ngai lo. Fing inti te, fel inti te, Tha inti te nunah pawh hian a thleng thei tak tak lo. Khaw tam taka Isua'n thil mak a ti a, a khaw tam takin Isua thil mak tih an dawng a. Amaherawh chu thil mak tak chu khaw danga thil mak ti chur chur thin kha a seilenna khuaah, a Nazareth khuaah a han lut a, thil mak a han ti dawn a, a ti hlei thei tlat lo mai a. A chhan chu enge ti nge? Khaw dang chuan Isua thil mak tih kha duhna nen, mamawhna nen an lo dawr a, a, an thinlung kawngka an lo hawng a ni. Chungte hnenah chuan a duhtu leh mamawhtu nuna thil mak ti thinin thil mak a ti mai a ni. An hnenah khan Pathian ram chu a lo thleng a, an nun chuti khan a lo danglam dawr dawr mai a ni. Mahse Nazareth khuaah ve thung erawh chuan mamawhna thinlung a tel lo va, duhna tak tak kha a tel ve tawh lo va, hria intihna te, fel leh tha intihna te pawh kha an lo nei ve bawk a niang. He mi hian khawia thil mak teh lul nge maw tih ang le? A nu leh pa pawh thingrem siam, a unau te pawh kan zingah an awm a. He mi hian khawia thil mak teh lul nge tih ang? Rinna a tel tawh lo va, duhna a tel tawh lo va, mamawhna a tel tawh lo va. Anmahni hriatna hmangin, anmahni ngaihdan hmangin Lalpa thil mak tih kha hmuh an tum a, a theih lo a ni. Chuvang chuan hrechiang an inti a, a nu leh pa pawh thingrem siam a ni, a unaute pawh kan zingah an awm an ti. Unaute u, hria inti, mamawhna tel reng reng lova duhna tak tak nei lo te hnenah hian Lal Isua'n thil mak a ti ngai lo. Chuvang chuan Lal Isua thil mak tih hi khawiah nge thlen thin? Pathian ram chu tu hnenah nge thlen thin? Amah duhtu leh mamawhtu te nunah zel lo chuan a thleng ngai lo. Tunge duhtu leh mamawhtu chu? A, kan hria e, i Bartimaia kha. Ani pawh Pathian ram mamawh ngawih ngawih a ni. Pathian ram autu a ni. Jeriko-ah Lal Isua zuk kal a, chutah chuan a thawm an hria chu Isu Davida fapa min khawngaih rawh a tia a au a au a. Chutah chuan mite chuan bengchheng an ti a, hnawksak te pawh an nia, an ninawm te pawh an ti niang, au lo turin an khap, au lo turin an vo. Amaherawh chu Bartimaia nun chu Isua mamawhna leh duhna in a khat tlat a. Isua a mamawhna leh a duhna zawn atanga Isua a auhna chu engmah in a dang zo lo. Tuma khap daih thei ni lo. An khap nasat poh leh an vo nasat poh leh miten bengchheng an tih poh leh Isua a duhna leh A mamawhna kha a zual sauh a, a au ring zual sauh tih kan hria. Unaute chu tak mai chu ni. Chutiang taka duhtu leh mamawhtu nun chu Pathian ram thlenna tura Lalpana duah chu ni si a. Chuvang chuan duh leh mamawh tak takna nana chu Lal Isua beng thlen hun a awm a, Hei Lalpa, a ko a ko che a, au a au che, engtin nge ni dawn an han tia. Isua'n an hriat khan ka hnenah rawn hruai rawh u a ti mai ni. Tah chuan Bartimai hnenah chuan an va kal a, Tho rawh a ko va che. Tho rawh a ko va che. Hmanhmawh takin a tho va. A thawh pah khan a puan sin lai a paih a, Isua lam a pan ta tih kan hria. Awle, unaute u, Bartimaia chu mitdel a ni a, kut dawh a ni a, kawng sir a thu a ni. Eng ro nge nei ang? Kha a puan paih te kha a tan chuan rohlu tak a ni. Zan khawvawta intuam lumna a ni. A saruak a lo intuam mawi ve na a ni. A tan chuan rohlu tak a ni. Mite tan chuan engmah tham a ni lovang. Mahse kut dawh kawng sir thu mit del ni bawk si tan chuan kha a puan sin kha a rohlu tak a ni. A thil neih hlu tak mai, a thil neih hlu ber, a rohlu ber, a silhpuan a paih a, Isua lam a pan a. Tah chuan Isua ni chung eng nge tihsak che lei duh? Isu hmuh theih ka duh a ni a ti. Unaute u, chuti tak mai a duhtu leh mamawhtu nun chu Pathian ram thlenna tlakah Lalpan a ngai a ni. Chuvang chuan Bartimaia chu kha khami tumah khan hlawhtling takin a mit tih var a ni tih kan hria a, mamawhtu leh duhtu nuna inpuang thin kan Pathian a nih avangin chutiang nunah chuan Pathian ram hi a thleng thin. Tunah hian i nunah hian Pathian ram a nih leh thleng seng i ti em? Lalpa i ram lo thleng rawh se tiin kan tawngtai thin a. I nunah hian Pathian ram thleng seng i ti em? I ti tak tak a nih chuan Bartimaia ang hian e i puan i paih ve a ngai. Lal Isua tel lova i lo intuam mawi ve na te, zu leh sa i lo chen thin te, mipat hmeichhiat nawmchen a puan i lo sin te, sum leh pai duhamna Thlarau Thianghlim hriatpui tlak lo thil hmanga i lo intih nawmna te, i lo intuam mawi ve na zawng zawng kha. Lei nunah hian Pathian ram a lo thlen tak tak dawn chuan khang zawng zawng kha i paih vek a ngai. Unaute u, Lalpa i ram lo thleng rawh se tih hi i nun hian A mamawh em? I duh tak tak em? Lo thleng se tih hi a pawimawh hle mai. Awle, Zakaia nunah chuan Pathian ram a thleng tih kan hria a. Jeriko-ah lo kal a Isua chhun pelh dawn a mi eng ang nge tih a hmu duh a, ani pawh khan Isua mamawh a ni. Tah chuan mipui avangin amah lah chu tawi si a. Isua hmel a hmu thei tlat lo. A tlan khalh a, a hliahtu mipui a kalsan a, mipui hliah phak lohna theipui lerah a lawn a, ta tang chuan Isua kha a lo en a. Aw, Zakai lo chhuk rawh, i inah ka thleng dawn a ti. Hmanhmawh takin a chhuk a, a inah thleng a chhandamna a lo thleng ta tih kan hria. Unaute u, Zakaia khan Isua kha a mamawh a, a ti mai mai lo va, hmuh duh satliah, mamawh satliah, mi tih vanga ti mai mai a ni lo. A thinlung khan Lalpa kha a mamawh a ni. Chutiang mi chu lawm Lalpan a zawng. A lama rilru dik tak putute chunga chakzia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin. Tichuan Zakaia chuan Isua a hmuh duh a, mahse mipui avangin amah lah chu a tawi si a. Zakaia chu a mi tawi te pati tak te ni a, fit tlem te ni a tih lam a ni lo. A tawina chhan chu a pate em a tih lam ai mahin mipui avangin a tawi. A hliahtu avang a tawi mai a ni. Unaute u, engvangin nge Isua hmel kan hmuh theih loh? Engvangin nge kan tawi tih hi i inbih chiang ang u. Engin nge min ti tawi? Sum leh pai kan duham luat tuk avang hian Isua hmel a hliah a. Aw, zu leh sa te a nawmchenna kan thlahlel lutuk a, chungte chuan Isua hmel a hliah a. Zu avanga tawi te, sum a duham lutuk avanga tawi te, mipat hmeichhia nawmchenna kawnga avanga tawi te, engvanga tawi nge kan nih? Unaute aw, Isua hi kan duh tak taka kan mamawh tak tak a nih chuan kan tawina chhan keimahnia Isua hmel hliah tu awm a hi Zakaia anga kan kalsan ve ngam a ngai. Chutianga min hliahtu hian min kalsan dawn lo. Mipui khan Zakaia na hmu thei lo em mai khawi nge i kian ang uan ti lo. Amah Zakaia zawkin a hliahtu a kalsan a, an hliah theih lohna hmun atang khan Isua kha a zawng mai a ni. Chuvang chuan keini pawh hian kan nun hian Isua hi a mamawh em? Ka hnenah hian Pathian ram lo thleng rawh se kan ti tak tak dawn a nih chuan unaute u, min hliahtu leh min daltu hi i kalsan ngam ve ang u. I chan ngam ang u. Kan ri theih phah dawn a nih pawn i ri theih phah ngam ang u. Kan mualpho phah dawn a nih pawh ni mualpho ngam ang u. Chutiang mite hnenah chuan Pathian hi inpuang thin. Duh satliah leh tha ti satliah hnenah inpuang ngai lo va, mamawh tak tak leh duhtu tak tak nuna inpuang thin kan Pathian a ni. Vawikhat chu Pathian ram thlenna an hmingte sawi lo ila, kan pastor pension tawh zing ami hi a ni. A fapa chu sorkar hna pawimawh tak a thawk a ni. Tah chuan mi pakhat a ti lawm a, a lawm em avangin lawmmanah cheng sing khat pek a tum a. Hetiang hi ka la ngai lo, ka pa in a phal lo a ti a. Mahse, a thil tihsaka kha a lawm em avangin a a dawhkanah a dah a, a tlan chhuak ta daih mai a. Tah chuanin Tih ngaihnak hre lova dawhkana cheng sing khat a dah chu a la a, in a hawn ta ringawt mai a, in a thlen chuan a pa chanchin bu chhiarin sitting room ah lo thu ni awm e. Ka pa enteh hei, mi pakhat chutiang ka tih ang chuan a hna pawimawh ka tihsak a, lawm chu sawi nan a tia cheng sing khat min pek a tum a. Ka pan a phal lova ka tih ngai pawh ni lova duh pawh ka duh lo ka tih chung pawhin A lawm em a, min pek ngei duh sia ka dawhkan a dah a tlan chhuak daih mai a tih ngaihna ka hrilh a, ka rawn hawn ringawt mai a ni a ti. A pa chuan thil dang sawi ta lo chuan, Mama, kha cheng sing khat kha keng la, chhuak leh nghal la, a neitu chu va zawng la va pe leh rawh, tichuan i lo haw dawn a nia a ti. A fapa chu pa thu ang chuan a chhuak a, cheng sing khat a keng a, a va zawng a, a va pe leh a, Ta chuan a lo hawng ta. Engati nge? Kha cheng sing khat kha an mamawh lo ve, mi mamawh e. An duh lo ve, mi duh lo ve, chuti lam a ni lo. Kut tling lova sum lak kha Pathian miten an duh lo a ni. A chhan chu engati nge? An hnenah Pathian ram a thlen vang a ni. An hnenah Pathian ram a thleng a, Pathian ram changtu nunah kha thil kha a leng ve tawh lo va. Chu nun chu Pathian ram thlenna chiang em em mai kan hmuh chu a ni. Vawiinah hian unaute u, chu Pathian ram chu ka nunah hian lo thleng turin kan duh em? Nangni lama kan ru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuh tawpah chuan beiseina pe tur cheuin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Mi lamanga ka hnenah rawn tawngtai ang. In thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang, a ti mai a ni. In thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang. Ka nun a tui hal, ka ril a ṭam, Pathian thu min hrilh rawh, kan ti ṭhin. Unau chu Pathian thu kan in min hrilh a, amaherawhchu kan zawn leh kan duh. Isua hi kan neih tak tak dawn chuan kalsan tur a awm a, chan tur a awm a, kan tlan chhe leh si thin. Chutiang anga tlan chhe ngam, tlan chhe ngai lo. Chan a ngaih pawh chan ngam, tuar a ngaih pawh tuar ngam te hnenah hian Pathian ram a thleng thin a ni. Chuvang chuan i nun hian Lalpa hi a mamawh em? I nun hian Lalpa hi a ngai em? A ngaitu leh a duhtute hnenah chauh thil mak ti thin kan Pathian i ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.